THALAITE HNENA THUCHAH Chhunzawmna Chhunzawmna tur thu le Hlaa tui Mite le khabulam tui pol ho hi kan THALAITE tan enge a hlokna ti zawna om thin he zawna chang tur hi chuan heng pol te hian enge ti an tum ti ringot in zot lovin kan hriat thei china engchena nge miril ru an hne to ti te po hi ngai tu tel ngei tur ani mani ril ru ti mason zel hi Pathian le khotlang le Keimahnia chunga kan bat liao liao ani amai ro chu ril ru le tharawin a chiat pha khop chuan engma hi ti lo tur ain choi tok chawa ril ru le chhia le thahriatna te chu thantir ani chawin an pahni hian a tha thei ang pera siam thei chau anni hetiang din mun hi tuna thu le hla tui pol te in kai hruai dan hian a thleng pha kem an ming ang lo tak hian thu le hla lama tui mi te hian khovel pum deuh thoa mi an hne thei hle atlang puin setanan achin chhia na alo chutnan ve thin awangin heng le khaziak tam tak an kalpui dan hi chu THALAITE ta na thalo lam deuh zel ani mipa hi mipa dik tak ni tira mei chia chu mei chadik taka siam tu reng chu Krista nung chang atanga en ani thina chu tiang khotlang nuna chuan Krista nung chang mu tur atlem pole ading chang jok tur nun sang le fir le ril ru lama mason na kan nei tlem don ani khovel mi ten an chak zong ti nana hetiang in khom na te an bot se hian Krista tharau chu atel ngai lo renga ti chuan mi hring ril ru chu thu puitling tak tak atang te Pathian nen atang te a hruai bo ni in suang to na mi thla thil pon loi mai maya hruai pen ani thin ani thu le hla tui mi te chuan an hming ang tak hian an nung chang dik tak an tilang them engchin hinge bu si chu hetiang pol din na chan le atum te chu a thaviau po ani the ma se heng pol te hi Pathian atanga lo chuak finna in athunun lo chuan sual tlang nel tak ani maya ril ru le nunna in hlan thiang hlim ngai lo mi le sakhomi lo hrim te po teltirin din mun tha an lua thil tha lo dal thei tur to ka an hriat dan le hriat te chu han siam ve bok ma se general fingvervek setana chuan arem ruat na mel tur to ka chu tiang pol thunun tum chuan a thokna sa a hlotling fo bok mel ma pa chuan tun ma alo thunun thei to thin te mangin luna tur bang ong chu alo mu ve zela chung ho mang chuan adu zong chu ati hlotling mai thin khovel mi te mu tel chak omle mi hip thei tak anga alan nan an in mu khom na te chuan in ti hlimna bo ruak sang an zep tela ti chuan ziak mi te in mu khom na tia soi chu ril ru ti che thei en nom chuana lam to la le thil ho mai maya alo chang ta thin ani Pathian huat zong ti sa chak na ril ru atiloma ma se fin na atinget lova omdan moi le tha asiam heklo hetianga Pathian mi te le ringlo mi te in pol ho na hian ring tu te chu misual zinga mithiang hlim om chuna asiam lo anma ni du thu Pathian mi ten khovel mi piang thar lo te an pola din mun sang tak an chantir chuan anin bar lu na pol bo ruak thiang hlim lo tak mai chuan Pathian ne na ta a hruai mawang atir lam chuan thil ngai mo tham em om kher lo ani thei ma se Pathian tharau thunun na hnuaya om lo mi hring ril ru chuan fel na le thu tak pai tu thil chu lom tak chuan adong zat lo to pang tharau lam thil chak na te chu lo nei dai to nei se Krista se pai rual zinga anin da dai to ang ring tu te le ring du lo tu te chu ho tu san dai thil tum nei sang du zong le chak zong in ang mia lo ten an kai hruai ani isua zuitu te chuan har fim taka oma rilu sang tak nei te an dua an limpui lain thil thiang hlim ngai nat nei lo ho ero chuan heng ho in khom na tel hi nuam an ti lo zoin asa khwa lo zok chuan tharau lam ril ru chu ani an pian zia reng po thil in hal tlat mai kobrem tir tum tlat mai chu hlo thlin ngai na om lo ani thu le hla tui mi te in zom khom pol a hol pha ka om apiang in an hlok pui tur chu din tum mek ani chu pola chuan member zong ten polin ani tur ang ani theina na mo phur veka anin ngai anga an sa khonun atana
lawmawm tak in pol hauh na siam tu thil thalo chu pumpel an tum bokang mahnia du thlang thei chin thutluk na siam thiam HNENA in zawmna nei tha sual kal hmang hmu thiam setana bum thei lo mi chuan rin omna lam tluang zo zelin Krista puanzar chu sang taka akhai kanga heng Mite hi hetiang pol hauh thunun tur hian mamo anni chutiang mi ne theina chuan mi za kaya hetiang in khom na po hi an chhia nilovin malsomna achantir thei ani kumlama upadeu hlek meichhia le mipa ten THALAITE nen tangruala chutiang pol chu an din don ani chuan atangkain aphurom khopang mahse chutianga in hu ho na chu fiam thu le beng cheng siam na hmuna achan vai chuan engti nama ani chuang lo mihring ril ru le chhia le thahriat na ati chhemai mai ani Bible chiarte chik taka athupui then khat zirte ril ruti masona hriatna min pe thei thupui manga thuziak te hrilok na thu zirle Krista zirlai hlutak zirna te hian ril ruchakna tingetin thlarau nun ati sang thin Pathian lekha thu hriat belna hian hriatna ati hriama setana beina lodo turin thlarau nun ati nge thin mitlem te chawin suang to na le ngai ruat na thunun he anmo phurna ani ti an hria thunun ngai lo mihring ril ru chu thupui hlok taka fuk nge tir ahar khop mai mahse ngai to na he dik taka man ani lo chuan ril ruwa sa khwana athang puitling theilo ril ru chu chatuan thil le thil thiang hlimin akhat sa tur ani chutiang ani lo chuan thil ho mai suang to na pon lang lam chi acha kareng mayang ril ruchak na le finnate hi thunun tur anni soizoi ila alo chak anga ma son bokang kan thinlung le finnate hi Pathian rawngbawl na hlan tur ani Keimahnia thil apiang hi ama ta na hauh top maya Krista zuitu chu heng thil sumdawnna ani emaw thil dang lawmawm lama lang emawahte hian eng ang pawha lang mawiin hmel pulo mahsela chhia le hriatnain thiang lo atia a thlarau nun ti chhezok dona alan phot chuan a in hnam hnoi tur anilo Christian to phot chuan sual tuipui phone chu lo dang sela kan THALAITE hi an ma ni len thlu thei sual tuipui phone atang chuan an chan chuak tur ani lalpan tuipui phone dang pa kalzel thei turin min pui theuro se lam chungchang Christian dik tak chuan in ti hlim na hmun le Pathian mal somna adil ngam lo na hmun thil danga po in rol achak ngai lovanga en nom chona hmun le poisa in choi na hmun sanga mu tur aum ngai hek lovang lam thiam ho zinga akho sangai lova aril ru atanga Krista ti bo thei limhlop lama reng a in khoral hek lo hetiang thila mi ril rulak pen tum tu te kan chan na chu Nazareth Isu mingin henga hian kanin khoral ve thei lo ti hi ani en nom chuana hmun le lam na hmun ilova kan hun khorala te hian Pathian mal somna ngen thei ani lo Christian tu ma in chutiang hmuna thi chu an du lova tu man chumi hmuna an omlai chuan Krista ron kal se anti heklo hun top kan nung chang chin chiana kan mo chon hun khovel to pa chuan hlimhlop bol na a kan telve awang tele ngai to na bo thaka in ti hlimna kan chim ve ngai lem lo awang te khan kanin chirviau angem mani in ti lom na mai atana kan hun khoral zozai awang te hun tha tam tak mang tha ila chatuan ro min pe thei tur kan lo ngei tha thin awang te khan kanin chirin ban achen jok lowang mo sakholam zirtir tu te po in mihring thinlunga beinget tlat to in tlak ran na thalo tak te soimam chu ti dan phunga an nei de uvek to maya sual hi kan ti tlang nel ne to lu tu khawangin a sual zia po kan mu thei talo anim pere Pathian fa in ti te chuan Bible in adem em heng zu le sa chin na sual ang chi te hi ko shana an tholom nen in zum tirin an thil ti sual chu an thup tlata vanram silfen chu ram huai rawngbawl nan an mang ho thin ti na ani chu ti chuan heng van tlang ngai san zonga sum khoral na te hian tharau abuma a hruai bova mihring rin omna le zaumna abobok engma lova in tlak ral na konga Christian chung ko tam tak chuan lam na le
in le khaden te hi hun khoral nan an mang thin heng te hi chung ko in ti hlimna poi soilo nu le pa te mit muwa him taka khel ani ti in soimoi ani thina ma se hetianga in ti hlimna hi mihring ril ruwa tu ani to chuan in chunga hlo om lo kha pon lama po thil hlo om lova ngai ani thuai mayang chutiang chuan hetiang in ti hlimna hian thatna ani ve thove ti tral an latuma taksa ati chaksan lova ril ruha damna ani heklo mihring ril ruwa thatna emaw ngai to na thiang hlim emaw atu lova chumi a hnekin ngun taka thil ngai tu adu na le sakho thila in man chak na ati chhejok ani thlan bik mitlem te zinga in ti hlimna le lamna in changkang lo tak music boy nuai na mun te chu anin ang lo ti hi adik khop mai ma se nom chen na kailon ani ve tho tun lai lam hlimna an kai hruai dan ang chi hi chu sual zirna sikul khotlang tan an chhia ani kumtina hetiang thilin khopui sang mi ati chiat to te hi hruai khom thei ni se chu mimal nunin a chiat pha zia chanchin tam tak hlan ani ang he thil an chiana wanga ngai dam dil in paya loading chuak ara chua an mua maktilu tukle sheom te tur an tam ngotang engtin nge Christian inti nu le pa te hian chutiang hlim hlob bol na a kaltirin an fa te chu thlemna an hruai theile ani engtin nge nula le tlangwal te hian hetiang mi bol a thei hlimna hian an tharau nun an thleng phal jok chule hlim hlob bol hlo omna a hlo om le hlo om lo soifia a har sat awangin inti hlim ngai nat na hi khopui nau pang le thalai te run tu thlemna hlo om berte zinga pakhat ani cholte hi awatam em in fiam na le inti hlim na chi sangin thalai sang tam tak a hui khoma nom chen na le huaw boruakin an na tho tur poi mo jok atangin a hi bawa thil thajok leina na khek tur puisa mir thei hlo za thial tur chu inti hlim na ringota khoral mai ani mitam tak chuan mi soisel haule rel hlo awangin ril runget cher chora thilti an ngam thin lova Krista zuitu tak te zinga til anga anin chal ngam bok heklo khovel thil te lakop deuh chu ta khovel mi te pompuina la nei tel an la dut la thren ma se Krista chu bo chiat na zong lakata min tlan theina turle chi thlan bik thil tha ti a thanem ngai ama ta na ati thiang hlim theina turin kan ain pe kha